Chỉ bảy lệ vek ule tun trama chuan Goa Mizo welfare tena thu chuan on siam hi ron tarlan kan tum don ani eitun line ram sang sanga te state sang sanga te ezon na wangin mi tam tak kan chok wak na sa mai ni chuting lai kara chuan che tak tak te po kan oma lo te sual pala nun na hial te po lo chan te po kan om nual to a zelo khop mai tin chu ba ka chuan engemaw ming chiat na kan Mizo te ming che zong min chuwa tir theitil tam tak te po a om ve bok ani chungani wang chuan Goa Mizo welfare hian thu chuan on siam hei hi ron tarlan kan tum don ani kan chiranga engemaw han soibel tur te po om mai theya chung te po chuan soibel tur angai teila a shome circular Goa na tho tum te ta na hriat tur Goa na thok tura kalda zinga har sanna engemaw to kan tam thin le a Goa Mizo Welfare Executive Committee chuan na thok tura local tur tele Mizo mi puite heng har satna laka kan in ven lok theinan heng te hingai poimo turin mitin te angen ani pakatna chungta hriat puina Goa hian chungta hriat puina le rem ti na lavin tu ma lo chuk lo turin kan in ngena kan hazam tur le kan tho tur address kim chang takin kan chungta kan hril nge ngei bok tur ani chungta po in kan fa ten engnange an tho ti hriat pui turin kan in ngen bok panhina welfare membership Goa kan thlen atanga thakhat dal ma nge in Goa Mizo welfare hrui tu te hna in reporta thathum ral ma nge ya welfare membership fee pek turani hemi chunga membera injek lut lo te chu Goa Mizo welfare member ni du lo anga ngai tur an ni anga member te ham thatna don ang an be sei thei lawang pathumna documents chungchang documents te original nge ken turani a kan thona tur ero kan document original thelu lo turani document siam chop man lo turani palina appointment letter na kan mu nuwa kan thona company atangin appointment letter lak nge turani pangana thona mun chungchang na thok tura som na kan donin lomin offer that awanga zom ngot lo turani a him to kem ti zir chen ma sak phot thin turani a thei sam chuan unorganized farma thok lo tur hian kan in ngen lok ani parukna manieron kalte tulawa har satna le boina kan to lo nan na thona tur le omna tur ti chiang sa lawa ron chuk lo turin kan in ngena tin Goa Mizo welfare hian tu ma na azon sak thei le oni ti min hriat sak turin kan in ngen bok ani pasarina accommodation chungchang Goa hian Mizoram House om lo awangin har satna engemaw alo omin han tluk lu na mai tur om lova na kan zon ma in kan thona tura accommodation an pm ti chen ma sak turani thian te in lo kan zom don ani po in nei tu te nen in biak rem ma sak turani pariatna institute agent na thona tur lo zat le accommodation chungchanga agent te nen in tiam kamna nei sa thlapin lo chuk thin turani agent ten an na thona chungchanga eng har satna po tok se agent an ni angein an buai pui turani ti chuan an hnuai hian kumsane somni le paruk chunga Goa Mizo welfare hrui tu te anon tar langa heng te hi karon tar lang le donani president Reverend Aldin Sanga 70542930 vice president Lalthamona changte 9774324995 general secretary JCLR changte 9130815856 assistant secretary MS Vani Tluangi 9612742494 treasurer Malsom Tluanga 8229512257 finance secretary Elizabeth Zaunun Moi 8999360956 khang dekha an shoi tu te chu anni te chuan kan han soibel donanga kan thit ang khan hei tunlai hian abik takin meichian te ang meichia zinga kholo tak taka che soi tur le hriat tur hi medi lampanga hin omle zau thina hetiang te po hi film kura thakop mai tin thi na hial tok te po kan om thina apoina zialo khop mai chungani wang chuan an to choron siam te hi
zom sham taila ti chuan kan chung te po thil zau taila thain kan hria a ani lo chuan heti ang chi har satna le engemaw to sol to pal thei thil vekani chunga chuan heng an hruai tu te po hi arang thei ang ber biak po vata tin kan local ve du ani po in an to chu ron siam hi zom ngeila kan zom nge hian kan tan himna ni ti kha thethar le taila a thome ti chuan a top nan ezon na wagin ram sanga te state pona te po kan chok mai thei chunga chuan mizo te kan tlom ngoina avul zela mi thatak tak te fel tak tak te an lo om zela he goa po hian an kaldan ni a fel fai ko pin kan hria a an ni ang hian ram sang om te po hian ti theidan han zong ta sela tin kan choi beldu le pakhat chu goa hian Mizoram House om lem lo ani heng te po hi oman tam to sia om theidan te po hi ron ngai to ta sela kan hruai tu tenge sorkalam pange ti te po hi kalong ngai to mai maya om ve ngai sela adu om ko pin kan hria a an hruai tu te an fak om hle mai hetianga kaldan mu mal takle tu chua mu mal tak non siam hi mi pui te po in zom thiamila a thain kan hria ani ti zuana top tak tak nan video pakhat kan en hole dol ni e video hi angai thak chian po za thakin ka hria an tong kam man du dan te hi a zielo khop mai an la zak lo em mai le ngala heti ang chi hi kan chung le khatte an lo om chuan in hril thiat wata thakop mai hei hi khoi mun om nge ti ka chiang chi lo ke chuan amara chu tong kama thla da a anun hi chu nakin loka som vein kan ring ani heti ang a mei chizak thailo hi mizo hin kan om nual to in ka hria ke chuan tin atlang puin hundang omte mi pa ain mei chia kan na sa zel ni in ka hria a he po hi kan thlir chinanga atong kam mante enge in mu dan te inge dan te po karon soi ve taula thome vairama kumli ko lo om ve no na ko om ti ra khan to min hu ti om kop mai ka zep la ha I don't care chu wangin vairama local duin om chan local room lo za ru poi lo za ru thei pek a ti dan ka lo shidang chu zuar duin om chuan app sa te khoi group ate in mo kalula LGBTQ vel thi zum ro chu ta chan anti trin ni chumo chanin mei chebik tan arui ti donila amit meng en hi chuna rui mailbox si lova engemorui anei mi chu te kalo ti ni a zielo khop me tiang tak mai mi chia tongkam thla da kan nei hi mizo ni po atiza thlakin ka hria mitam takhian tongkam hi chu an thathiam lo mai theya amara chu amizo pui vek ten kan hria heti ang chia tilti hi chu apoi khop mai hei hi zil do chinin ka hria kan thunei tu talam pang te po hian hria in azil na thu te po hian chak chok se du om khop mai tlema kan mi beng var thil chin chang hri te po han che sela heti ang me chi chu zon chua zil tlak nin ka hria ke chuan ang lampang ti thei in om chuan tu man first lo ma vai ho yan min kidnap pin khatang khan an first pay to lo an chak huam ma thok hi kanin chu to zo an du lo zok to in ma sugar turpun an du reng big lo thawina